chhuak nuam ule. Vawiin nunkawng hruaitu atan Isua Krista khawvel mamawh khawvel damna turin tih hi kan zir ho leh dawn a ni. Chanchin tha zawhna ziak bung thum chang 60 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuna nunna an neih zawk nan Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian chu thlarau a ni a. Thlarau atang chauh lo chuan tuman Lal Isua hi Pathian Fapa a nihna leh Chhandamtu a nihna hi an pawm thei ngai lo a ni. Tin, khawvelin he thu dik leh thu tak hi an hriatthiam lo avangin an do thin a. He thu kengtute hial pawh hi an hmelma en thin a, an ti duh dah fo thin. Chu chu Lal Isua'n a lo sawi lawk a, amah avanga miten an tih duh dah a, an hmuhsit hunah a zirtirte an ni tak tak tih an la inhriat tur thu te pawh a sawi a. Khawvela sakhaw hminga mihring thih chilh ching ber chu Musulman ho hi an ni awm e. Sakhuana changchawia mi thah hi an awlsam em em a, bazar lun laiah te bawng hmang tein mi an thih chilh leh tawp mai zel thin a ni. Tum khat chu rinna veng himtute zinga mi Ravi Zacharias a khanin a dam laiin heti hian a sawi a, Palestina rama Muslim hruaitu pakhat nen an inkawm a, chu pa hnenah chuan heti hian a ti a ni, In Pathian Allah tan in bei thihna thahnem in ngai em em. Nimahsela Pathianin khawvel damna tur leh inrem lehna atana min pek a Fapa Isua hi Kan pawm tlan hma chu thi turin indona filah kan fate kan tir a reh ngai lovang tiin hei hi a dik hle mai ti rawh u. Pathianin kan damna tur atana a Fapa Isua Krista min pek hi kan dampui tur tak tak a ni a. He Isua Krista hi kan ring tlang a nih hma chuan kan chhungte, kan fate indona filah kan tirin nunna kan la chan zel dawn a ni. He thu hian khawvel mamawh chu khawvel sorkar hotuten paper-a ziaka inremna hming sign hnana lehkha ziaka an buatsaih inremna ang mai mai ni lo. Pathian dik leh misual boral hmabak te inrem lehna tura Isua thisen senga Kraws a inremna hi a ni tih a chiang, a tarlang chiang em em a ni. He thu hian khawvel mamawh chu khawvel sorkar hotuten paper-a an hming ziak hnana lehkha ziaka an buatsaih chawp inremna ang mai mai ni lo. Pathian dik leh misual boral hmabak te inrem lehna tura Isua thisen senga Kraws-a inremna hna min thawhsak hi a ni tih a chiang em em a ni. Sum leh paia lawmna zawngtuten sum leh paia lawmna an hmu ngai lo va, a bak duh belh zel na in duh amna hmangin an nun a ti chhe thin a. Zu leh ruihhlo a lawmna zawngtute pawhin an duh chu zawng hmu thin mah sela, a tawpah lawmna aiin beidawnna bak an tawng baw chuang lo. Lal leh thuneih chak ten chumiah chuan lawmna an hmu chuang lo va, lal zel duhin lal an inchuhna boruakin indona te, Inhuatna te, initsik tawnna te a hring chhuak thin a ni. Pa pakhat chuan typhoid natna a lo kawl ru ve reng mai a, malaria emaw tiin malaria damdawi a lo ei ve char char a, a dam thei chuang si lo. A pum lam thlengin a lo nghawng tha lo viau tawh a. Tichuan, mi thahnem ngaiten a thisen ten han test sak a. A mamawh dik tak chu malaria damdawi ni lovin typhoid damdawi a ni tih an hmuh chhuah sak ta a ni. He pa hian a mamawh a hriat ṭhel a, chu chuan a hriselna a khawih pawi hman deuh tlat a pawi khawp mai. Unaute u ka sawi chhan in hria ni. Tunlai khawvelah hian kan mamawh dik tak nia kan hriat kan hriat thelh si a tam ta em em. Tlem a lan that deuh nan phone camera tha deuh te emaw kan mamawh kan ti a. A nihna takah chuan Isua neitute hmel hi a ni hmuhnawm kan tih leh nge nge thin ni. Khawsak nawm ve deuh nan sum ngah ve deuh phawt te pawh hi tul a hriatna a awm a, sum hian engkim a si thlu te kan ti. Chu chuan eirukna kawngah min hruai a, nimahsela Isua a tel ve lohna chhungkua chu a nuam chuang miah lo. Ram leh khawtlang leh kohhrana nihna it in game kan khel thin a, Isua neih hmasak hi hnehna leh nihna identity min petu tak tak chu a lo ni zawk a ni tih vawiinah hian kan hriat thar a pawimawh a ni. Pathianin khawvel boral tur a khawngaih a, a lainat em avangin Chung mite an damna tur chuan a fapa a pe a, a thih tir a ni. Amah chu tu pawh a ring apiang in chatuana nunna an neihna turin Pathianin a fapa min pe a ni. Amah lo hi khawvel damna a awm lo va, amah lo hi khawvelah hian tumah min tihlim thei an awm tak tak lo. Lei leh vana kan damna awm chhun a ni a, a hlu em em a ni. Tunah hian kan mamawh bulpui chu Isua hi a ni tih hi i chiang thar leh ila, kan nunah i pawm thar leh ang u. Isua Krista khawvel mamawh khawvel damna turin vawiinah hian inchhungkua indam a, nangma nun, Tih dam a awm a, Pathian khawngaihna in i nun sual zawng zawng a tih reh sak che a, thlarau damna i chan a, nun chhungril tak tak a hah chawlhna leh zalenna i neih theihna turin he khawvel mamawh Isua Krista Lalpana pek che hi lawm takin i thinlungin lo dawng ang che. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian khawvel mamawh chu sum leh pai a lo ni ber lo va, khawvel mamawh chu lan that, hmel that leh lar te pawh a lo ni chuang lo. Khawvel mamawh chu thinlung chhungril hahchawlhna petu, Chatuan nunna petu Isua Krista hi a ni tih kan sawi a ni. Vawiinah hian he thu hi thu tak tak a nih avangin he thuchah ngaithlatute zawng zawng nunah hian Lal Isua aia mawi zawk an nunah a awm lohna turin ka tan i mawi ber e tia Isua duhtu, Isua an duhthlanna zawng zawnga pantu a nih theihna turin leh Chu Isua nen chuan nun inṭawm an neih theihna turin vawiinah hian a tharin malsawm la, an hnenah thu sawi chhunzawm ang che. Kan zavaiin Thlarauin mal min sawm thar leh la, Lal Isua hmingin kan ti le. Amen.